Le Lalpa Isua fakin awm rawh se. Lalpa Isua Krista hmingin Kohhran ho zawng zawng te duhsakna chibai ka buk vek bawk a che u. Hei vawiinah hian Kohhran ho te kan la inkhawm thei lo zel a, chuvang chuan Pathian thuchah tlem te in hnenah han sawi ve leh te kan duh a. Chung ka thusawi tur chu Habakuka bungthum chang 17 atanga 19 kan chhiar ang a, kan thupui tan chuan Ka chhandamna Pathianah chuan ka lawm cheu dawn tih hi a ni. Pathian thu i lo ngaithlang u. Theipui thing par vul dawn lovin grep hrui rah dawn hek suh seng, Olive thing pawh rah lovin lovin eitur chhuah dawn lo seng, huang ata ran rual ti bovin ran inah ran awm lo mah seng. Ka lawm zel ang Lalpa ah chuan, ka chhandamna Pathian ah chuan ka lawm cheu dawn. Lalpa Jehova ka chakna, ka ke siam sakhi ke ang, ka hmun sangah mi let tir ang. Lalpana thu mal min sawmsak rawh se. Hei tunlai kan ram dinhmun chu kan hria a, India ram mai ni lo khawvel pumpui kan thlir pawhin khawvel hi a mang ang tak meuh va. Khawvel ram ropui ber damdawi in enkawlna nei tha bera kan ngaih USA te meuh pawh mang angin an rum a, an rorel a sang berah pawh Pathian an ko a nasa takin Lalpa an au a ni. Tin, nizan lamah WhatsApp lamah te pawh video thenkhat kan hmuh khan Italy teng te pawh khawlaiah an pungkhawmin an mang ang lutuk tih ngaihna an hre tawh lo a, khawlai an pungkhawm a Pathian chibai an buk a ni tih kan hria a ni. He natna rapthlak tak mai hian kan khawvel nasa takin min chiah a, chumi vang chuan hmun tinah thlapang au aw a nasa em em a ni. Chutiang chuan he kan Mizoramah ngei pawh nasa takin Zan lamah te pawh hei Love Crusade an ti a, mi tam tak te pawn harh nan te pawh kan hmang a, ropui khawp in ka hria a. Chutih rual erawh chuan kan ngaihtuah ru ngei ngei tur pawimawh chu Lalpa Isua Krista lo kal dawn hnaihah chuan khawvel an chhiatna a nasa dawn a, harsatna te in nasa dawn a, manganna chungpikna a zual zel ang a, hri a leng ang a, ṭam a tla ang a ti a. Chutiang khawvelah chuan kan nun hi a intawlh a lut chho mek a ni. Chutianga kan nun hi a luh mek avangin Lalpa Pathian neitu nun hi a hlimawm ber dawn. Lalpa Pathian neitu nun hi a awhawm ber dawn a ni tih kan theihnghilh ngai lo atana a pawimawh em em a ni. Kan hma lawkah hian hetiang tak khawvel hi a mang an a, khawvel hi hnathawk lei thei lo leh hma lam pan lei thei lova he hri hian a siam a nih palh phei chuan Khawvelah hian ṭampui rapthlak tak a thleng dawn tihna a ni mai. Eitur siamtu lo hnathawk mite hna an thawh theih lo va, khawl siam chhuaktute leh damdawi siam chhuaktuten an hnathawh tur ang an thawh hleih theih loh chuan kan hma bak hi ṭampui mitthi ni lovang tih pawh sawi theih loh a ni. Chutiang chuan khawvel hian hun chhia leh hun ṭha lo tak mai tunah hian a hmachhawn mek a ni tih theihnghilh loh tur. Kan India ram ngei pawh hi tunah hian India ram hruaitute hian kan hma lawkah hian sum leh pai lamah hian emergency an puang leh lovang tih pawh sawi thei loh khawpin India ram economics phei chu khawvelah hian tlahniam nasa tur a ngaih a ni. Chuvang chu kan nitin nun danah te, kan khawsak phungah te, kan mamawh tih tlem zawng te, Kan ei leh bar kalkawngah te pawh a hau tak lo zawng te a nun dan thiam tura mitin te kan lo inbuatsaih lawk pawh hi thil sual tak a ni awm lo ve. Chuvang chuan haw u, hun khirh a lo thlen avanga harh thut emaw, hun khirh leh hun harsa min den hlauh avanga harh thut ai chuan kan nitin nunah hian Lalpa kawl vang vangtu Pathian nena leng dun nun neih Inuk ang khan Lalpa nena nitin a leng dun nun kan neih hi a van pawimawh teh lul em. Chuvang chuan Lalpa nena leng dun, Lalpa nena awm dun thin, inpawl thin te zawka hi hun harsa a lo thlenah Lalpan an hnenah ropuina a puang chhuak zawk thin. Hun harsa a lo thlena Lalpa, Lalpa tia au vak te nena Pathian ropuina nasa takin tarlanin a awm ngai lo. Bible ram kan thlir pawhin hun khirh a lo thlen hma a, Pathian nena leng dun te nunah hian Lalpa a lawm zel nun, Pathiana nun hlimna thuruk tak tak nei te hnenah in Lalpa cheng thin a ni. Chuvang chuan Noah pawh kha uluk taka a chanchin kan thlir chuan Genesis bungruk chang ri kan thliar chuan Noah chuan Lalpa mit a tlung tih a inziak a ni. Nova hi tuia letin tui lo let khan a sawk harh a ni lo. Kha hlawmna leh manganna leh thihna rapthlak tak tui let avanga mi tam tak an thih puk pukna khan Nova kha a sawi harh a ni lo. Nova lo harhna zawk chu khawvel sual tak lo awm si. Chu sualna khawvelah chuan heng hi chu Pathian duhdan a ni lovang a tih inngaihtuah chhuakin Hremna leh harsatna leh manganna a lo thlen hma khan Nova chu Lalpa nen an leng dun a. Lalpa lam a en tlat a, Pathian a thlir tlat a, chuvang chuan Lalpa mit kha Nova khan a tlung a ni. Chuvang chuan Nova khan tui let avanga Pathian hmutu thut lam a ni lo va, tui let hma kum zaliam ta khan lawng tukin Theihtawp chuan Lalpa tan a inbuatsaih a, lawng tuk tur a hnena thu a thlen hma daih khan Pathian nen an leng dun a, Lalpa nen an awm dun a, Lalpa chuan Nova chu a ring a, Lalpa chuan Nova chu a hmangaih a, Lalpa chuan Nova chu misualte zinga a boral a phal ve lo a ni zawk. Chuvang chuan hun khirh berah pawh hian Tanpui tlakin Lalpa Pathian ina a humhim tlak tura vawiinah hian Lalpa nena leng dun tura kan inbuatsaih a pawimawh tak meuh a ni. A dawt lehah chuan Josefa chungchang kan thlir chuan Josefa kha Aigupta ramah khan malin a awm lo, amah chauhin Josefa kha a awm lo. La hnenah Lalpa a awm tlat a, Lalpa chuan a humhim a, a chawi kang a. Khawvel lan danah chuan a nu leh pa lak atanga dah boin a awm a, a u leh naute a pianna ram atanga hnawh boin a awm a, lei lam danah chuan rethei takin a awm a ni. Nimahsela van lam dan kan thlir a Pathian dan atang zawk chuan Josefa chuan a u leh nauten ṭhingṭhi a hma bawkkhup a chibai an buk ni chuan ka chunga khatiang thil inti vang khan Lungngai suh ula, mahni inhaw hek suh u. Mite nunna chhan dam turin Lalpan in hma min tir a ni zawk a ti a ni chu mawle. Hallelujah! Lalpa fakin awm rawh se. Vawiinah hian keini ho ngei pawh hi Lalpa Pathian in khawvelah hian mi tam takte nunna chhan dam turin min tir a ni tih hria in malin kan awm lo. Keimahni inchhungah a ni emaw, khawvelah hian pawn lam miter min hmuh phah lohna hmunah zawk hian Pathian nena inpawlna nun neih tlatna hmunah hian Lalpa Pathian ropuina chu tarlanin a awm zawk dawn a ni tih hi kan hriat reng a van pawimawh tehlul em. Chuvang chuan kha Aigupta ramah khan naupangte in hrehawm taka kharkhipna hnuai awm mah se, Lalpa Pathian chu a hnenah a awm a, Lalpa chuan a hum tlat a ni. Chuvangin Pathian duh zawng awma Pathian lawm zawnga kan nun kan hun kan hman a pawimawh em em a. Pathian chawi kan tlak, Pathian tih ropui tlak turin hun khirh leh hun hrehawm ṭampui mitthi a lo thlen a, Aigupta rama kum sarih ṭam a lo thlen hma khan Lalpa Pathian chuan Josefa chu chawi kan tlak a ni tih a hria a, Humhim tlak a ni tih a hria a, Josefa kal tlangin mi tam tak a humhim a, Aigupta pawh a chhan chhuak bawk a ni tih kan hria a ni. Daniela pawh kha sakei bak nei puk a a luh hmain Pathian chibai a buk a. Daniela lehkhabu bungruk chang khat atang kan chhiar chuan a ram rorelpui ten Darian, Lal Darian hnenah chuan, I hnenah chauh lo chuan tumah dilna thlen suh se tiin an au a, ani chu an dawi ta a. Chuni chuan ani chuan a hming nemna a lo nem hnan a, chuni chuan Daniela, Pathian chibai buktu i chikna avanga thangkamtute thangkam chu ani chuan lo zawm a ni tih kan hria. Nimahsela chu thu chu Daniel-an a hriat veleh a inah hawng a, a pindanah a lut a, a ti. Kan Bible chuan a van tha em? Vawiinah hian keini ngei pawh i pindan chhungrila inkharkhip chunga Pathian nena inpawl a, kan thinlung tukverh te hian Jerusalem lam a hawi a, Lalpa chetna hmun lam chu kan thinlungin a hawi tlat phawt chuan sakei bak nei puk chu zut thleng ve mai la chumi hmunah chuan Lalpan a ropuina a lantir anga min humhim dawn tihna a ni. Chuvang chuan Lalpa Pathian nih amah ṭihtute velah hian Lalpa vantirhkoh te chuan an awm chin a chhan him ṭhin a ni, Sam ziaktun min hrilh ang khan. Vawiinah hian Lalpa humhim tlak, Pathian pawl tlak, Pathian ven tlak ni turin kan nun leh kan taksa i Lalpa tanah kan buatsaih kha a pawimawh em em a ni. Tirhkoh Paula leh Sila ngei pawh kha tunlai kan khawvel ang deuh hian Philippi tan inah khan an lockdown ve a ni. Hreawm an ti ve ang tih chu rinawm a ni mahsela an zam em? Zam lo. Zanah chuan Lalpa hnenah nasa takin an tawngtai a. Chaw Lalpa hnenah an tawngtainaah chuan Lalpa an ti a, an tawngtai a, Pathian chibai an buk a, kan Bible chuan an tawngtai a, hla an sa a ti. Ka rindah chuan an pahnih khan hla bu keuin an zai kher lo mai thei e. An tawngtai anga Pathian hlah te thlarau lam hlah te in be dawt in an thinlung in Lalpa tana tingtang an keng a Pathian ropui zia chu anmahni a lo lang ang tih hi rinawm a ni. Chutiang chu an hnenah a lo thleng a Pathian thil tih theihna in tan in lungphum te chu rawn sawi hing a, kawngkhar te chu a rawn sawi hawng ta a nih kha. Chawvan chawmvui nei hian pawn lama revival a huho a revival mai ni lovin pindan chhungril berah pawh Pathian nena inpawlna nun thianghlim tan inkharkhip chhunga lockdown an nih lai pawh Lalpa nena inpawlna thianghlim neitu pawh a Paula te nunah khan Lalpa ropui tlat a ni. Chawmi chhungah chuan Hallelujah Amen Lalpa fakin awm rawh se an ti a, Thlarau lam hla nen Lalpa an chawi mawi thei chu chuan tan in lungphum kha a hneh tlat a ni. Chawngah chuan kan hrehawmna na hmunah pawhin Lalpa ropuina tur atan inbuatsaih ang u khai. Chu chu ni vawiinah hian ka duh em em chu. Ka chhandamna Pathianah chuan ka lawm cheu dawn. Habakkuk lehkhabu ang khan theipui thing par rul lo se, grape hrui rah dawn lo se, olive thing awm lo se, lovin ei tur chhuah lo se, Ṭam nasa tak a thleng dawn tihna a ni mai. Khang an thlai, Israel ten an rin ṭhin thlai a awm loh ber chuan an nei leh bar a innghahna zawng zawng a awm loh chuan an ṭam dawn tihna a ni. Chutiang chu lo thleng sela, huang ata ran rual te bo se, ran hmul lakkhawma an intuam lumna tur pawh nei zo lo se, ṭampui mitthi an tawk dawn a, hrehawm takin an nun a awm dawn tihna a ni. Chung zawng zawng chu lo thleng mah se, ka lawm zel ang Lalpa ah chuan Ka chhandamna Pathianah chuan ka lawm cheu dawn a ni an tih ang khan, vawiinah hian Lalpa Pathian, Jehova chu kan chakna a ni a, sakhi ke ang mai a kan ke te siam a, hlim taka min kaltir a, min chettir a, a ropuina tur atana min hmang a, min buatsaih theitu chu Lalpa a ni tih hriain, vawiinah hian kan chhandamna Pathian, chhandamna thuthlung ropui min siamsaktu, amah lo Pathian dang reng reng awm lo Nazareth Lal Isua Kristan, Mi tu pawh tui leh thlarau pian loh chuan Pathian ram an lut thei lo titu hian dawt a sawi dawn lo. A ringa baptisma chang chu chhandam in an awm ang titu hian dawt a sawi dawn lo. Chawvan chuan ama hminga sual te ngaihdam nana baptisma chang a, a thlarau thianghlim dawngtu te hi ama thutiam ang taka a ram a lut turin Lalpan min buatsaih dawn. Chawvan chuan chu ram chu lo thlen hmain vawiinah hian kan lo inbuatsaih lawk a, chu ram chu lo thlen hmain khawvelah hian hrehawm leh hun thim te chu kan lo tawng a nin thei. Nimahsela i lawm ang u khai. He hun te Lalpa ropui nan hmang tangkai ila, Pathian chibai bukna nasa leh zual nei turin buatsaih ang u khai. Hun hrehawm leh hun khirh berah pawh ka chhandamna Pathianah chuan ka lawm cheu dawn a ni, tiin Lalpa chibai buk zel ang u. Lalpan inzan tam takin malsawm cheu rawh se. Ka lawm e.